Awle tun tumah chuan thih hnuawm dan engtin nge mihring te kan thih hnuah hian kan awm zel tih kha a part two-na kan rawn sawi leh dawn a. A hmasa in ih thih hnuawm dan hi tun hma a pi leh pu te kan mihring ah mihring te ngaihdan a kha ramhuai an biak lai hun atang tawh khanin vawiini thleng hian kan mihring rilru ah hianin kan taksa ah hian hmuh theih si loh keimahni ang kan tih kan thih pawh a thi ve thei lo thlarau eng emaw awm tlat hianin kan ring thin a. Tin kan rama Kristianna a lo luh hnu hianin Thingbul lungbula inthawi leh ramhuai biak te a bo chak hle a, amaherawh chu thlarau thi thei lo nei anga inngeih tlat na hi chu Pathian thu kan lo awi hnu pawh hian kan la bansan hlei thei lo zawng a nih hi. Hei kan pi leh pute lo rin dan chuanin tam tak chuan kan hre theuh awm e, kan thih hianin kan thlarau A thi ve thei lova, kan thi ve leh chhuak vat a, ri dil ah kal a, hring lang tlang an lawn a, khawvel hi an rawn thlir a, an lung a leng em em mai a, rawn kir leh tak mai hi an chak a, amaherawh chu tlang bulah chuan pangpar chi khat hawi lo par an tih hi a awm a, chu chu an han thliak a, an lo hawi duh ta lova, a piah lawkah chuan lung lo tui an tih hi a awm leh a. Chu tui chu an han in ve leh an lungleng chu a lo reh ta thin a. Tichuan pial lui an kan a, pial ral chuan va thleng a, chu chu mithi khua thlarau khawvel pial ral an tih chu hei a lo ni ta a ni an ti thin a ni. Tichuanin an sawi zel danah chuanin kawtchhuah chuan palian pui mai Pu Pawla an tih hi a lo awm khuau mai a, phul rawsel kher lian pui hi a nei a, chu khua a lo lut tur apiang te chu a lo perh thin a. A perh chu kum thum a ngaw te an ti a, tichuan mithat saka te, thangchhuah te leh pasal tha a diar tial khim te chu an lo perh ngam lo va. Chung lamah muvan laiin a veng a, hnuai lamah lei lamah rul nganin a veng bawk a, tichuan pialralah an thlarau chu nuam takin fai sa ringin an awm der der tawh mai a ni an ti thin a ni. Chu chu an ring tlat bawk a ni. Chutiang zirtirna lak atang chuan Kristian te kan lo luh hnu pawhin chu ngaihdan chu mi tam zawk te chuan kan la chhawm zel a. Kan mithi ngaihhla te, kan van lam ngaihhla te pawh chutiang rin dan zui zui vek chuanin hla te pawh kan phuahin kan sa hlawm thin a nih hi. Pialral ram nuam ka thlen ve hun chuan tih te, Pialral rih sang an kai zo ta maw tih hla te, Pialral ram mawiah min nghak e tih hla te, Nuna lo lung lo tui, nuna lung lo tui a ni e, an thliak lawmna hawi lo par nen tih hla te, Pialral chawlhna tha tak a awm tih hla te leh a dang dang te pawh heng hla te hi khawhar chhungkua te inhnemna atan hmangin kan la sa ngawih ngawih mai zawng a nih hlawm hi maw. Chu chu ni ngei leh dik ngei pawhin kan la ring ve tlat hlawm niin a lang. Pastor te leh Kohhran upa mithi vuitute reng reng pawh hianin chutiang hawi vek chuan an sawi thin a. Vawiin hi a van khawpui lu ni leh a van kawngkhar hawnna ni a ni a, tunah chuan vanah Pathian hnenah hlim tak leh lawm tak leh nuam takin a awm der der tawh ang. Keini helai awmte hi min rawn khawngaih tawh zawk ang tiin Khawhar chhungkua te an hnem hrin a, mihring te hian thlarau thu thei lo neih tlat angin an zirtir hrin a ni. Hetiang a rin dan leh zirtirna hian kan Pathian thu a kalh chauh pawh ni lovin a do dan nasa em em a ni tih hi Kristian te hian kan hriat chhuah a tul tak zet zet a. Isua'n tisa ngei rawn changa mihring te a rawn tlanna te, Kalvaria a thihna leh thaw leh chhan te, vana a lawmna te leh a puithiam nihna te, A tlan sa te lam tura lei a, a lo kir lehna tur thu te a vai mai hianin a kalh deuh vek tih theih a ni. Chuvangin hetiang rin dan leh zirtirna dik tak hre turin mahni ngaihdan dah thain ngun takin kan zir chian a tul dawn a ni. A hma kan sawi tak ang khanin mihring in thlarau a neih chu Bible chuanin hetiang hianin min hrilh a, Jakob-a bung 32 chang riatah chuan, Mihringa thlarau awm engkim ti thei a thaw chu a ni, tiin a lo sawi a ni. Pathianin mihring nuna thaw a pek kha mihring thlarau chu a ni mai a, chu thaw chu minung ruang am hran nei taksa tel lo pawha thil engkim la hre thei vek ang erawh chu a ni lo va. Nuna thaw chu ramsa te pawhin an nei ve vek tho kan tih tawh kha, thuhriltu bung thum chan 19. Leh chang 20 kha lo chhiar ta la. Bible ah hianin mihring thlarau sawina Hebrai tawnga ruah leh Greek tawnga pneuma an tih chu soul tih leh spirit tia lehlin vawi 1700 vel lai a awm a. Soul tih emaw spirit tih emaw chu kan Bible ah hianin thlarau tia lehlin a ni fo a ni. Amaherawhchu kan Bible-a heng thlarau vawi 1700 lai a lannaah hianin soul tih leh spirit tih chu taksa tel lo pawha amah a nung leh thi thei lo, boral thei lo, chatuan thil maw thih thei lohna nei anga sawina vawi khat mah awm lo tih hi kan hriat chian a ngai a ni. Chu lovah mihringte hianin an taksa hriat theihna an nei bak hriatna nei thei thil dang a awm thu pawh a awm hek lo a ni. Sap tawnga soul tih tawngkam tlanglawn tak pawh hi Old Testament bu Hebrai tawng Nefaseh tih atanga lehlin a ni a. Original Hebraiah chuan vawi 745 a awm a, English Bible-ah vawi 473 zet soul tih a lehlin a ni a. Vawi 120 lai nunna, life, tih a lehlin a ni bawk a, a hmanna a thuhmun fo thei lo tih kan hriat a tul ang. A chang chuan soul tih chu mihringte sawi nana hman a ni thin a. Tirhkohte bung 27 sang 37 thu a lawnga mi chu kan zain mi 276 kan ni tih pawh hi thlarau soul 276 kan ni tihna a ni a. Mi 276 kan ni tih nen thuhmun tho a ni. English Bible KJV lo en ta la. A fiah viau awm e. Tufingte bung 25 chang 25 ram hla taka chanchin chu mi tui hal tak tana tui vawt ang a ni tih pawh hi soul tih bawk a ni a, mihring sawina bawk a ni. Soul tih chu a chang chuanin nunna tih te pawhin lehlin a ni fo bawk a. Heti hi a ni a, Johana nunna leh Davida nunna chu a lo inzawm ta chiah mai a, Samuela thawnkhat bung 18 chang khata a lo sawi ah pawh khanin Saul tih chu nunna tih nan a hmang thung a. Psalm 300 chang hniah Aw ka nunna Lalpa chu fak rawh tiin a sawi bawk a ni. Psalm 190 chang 76 ah khan lo en ta la. Tin, Saul tih awmze dang leh pakhat chu rilru tihna a ni a. Engah nge rilru mang ang hnenah nunna pek a nih? John-a bung thum chang 20 ah khan lo en ta la. Mahse kan Pathian thu Bible chuanin soul tih leh spirit tih leh thlarau tih te emaw chu thi thei lo, chhe thei lo, boral thei lo angin min zirtir ngai reng reng lo va. Bible ah hianin thi thei lo, immortal, tih tawngkam hi thil pakhatah chauh hman a ni a, Pathian chungchang leh nihna saina atan chauh hman a ni. Lal ber, chatuana awm che thei lo, hmuh thei lo Pathian tak chauh chu Timothea thawnkhat pung khat chang 70. Tin, Timothea thawnkhat pung ruk chang 60 an chhiar chuan, Amah chauh chuan thih theih lohna, immortality, a nei, tiin a sawi bawk a ni. A chiang tawk hle mai. Mihringte chuanin chutia ang thlarau chu kan nei ve lo tih a chiang a. Mi nung thi thei, tawih thei, boral thei kan ni a. Pathian hmaa mihring thi thei a fel tawk em ni? tiin Jopa pungli chang 70 ah khan a lo sawi bawk a ni. Tin, Paula chuanin mihring thi thei tiin a sawi bawk a, Rom bunghnih chang 23, Sual man chu thihna a ni tih ten a lo sawi a ni. Chuvangin mihring thlarau, soul, chu thi thei a ni a, thil tisualtu chu a thi tur a ni, Ezekiela bung 18 chang li ah te pawh a lo sawi a. Tin, Mathaia bung 10 chang 28 te, Jakoba bung nga chang 20 ah te pawh Gehenna thlarau leh taksa ti boral theitu erawh chu hlau zawk ang che u, a lo ti bawk a ni. Chuvangin thlarau thi thei lo hi lo nei ta ila, Krista tlanna hi kan mamawh lo vanga awmzia a nei bawk dawn lo va. Thi thei, boral thei, ramsa ang chauh kan ni. Thi thei, boral thei kan nih avang tak hianin thih theih lohna chu kan mamawh ta a, chu chu chanchin tha in a rawn ti lang ta a ni. Chu chatuana nuna chu thutiamin rinna in kan chang a, Rinna in kan vawng reng tur a ni bawk a, nakinah Pathian hun tiam lo thlen hunah chuan a famkim pek an ni ang, tiin Korinth khat bung 15 chang 51 ah te, Johana bung ruk chang 46 ah te a lo sawi bawk a ni. Awle tikhanin mihring chu thi thei kan nih zia leh thi thei lo thlarau nei nia kan lo inzirtirna chu Bible nena inkalh hle a ni tih kan lo hre ta a. Kha aia fiah zawk leh chiang zawk te pawhin kan ti chho leh zel anga vei leh khata tih vak hi chu ni anga hretu tan te pawh a lo ninawm thei a. Engpawh ni sela khang kan sawi chin atang khanin Bible nen lo enfiah ve zel a, tichuanin kan sawi chho zel anga thu dik lo te leh rindan dik lo te hi kan mihring mihrinna ah hianin kan lo nei thin a, chungte chu tun hma atanga kan lo inzirtirna leh kan thinlung a lo bet tawh ti mah sela, Bible nena inkal a nih si chuanin khang anga kha kan rin dan lo bet tawh leh nghet tlat tawh lo ni mah sela, mihring thu aiin Pathian thu hi kan ngai pawimawh zawk tur a ni tih lai kha lo hre thar leh ta ila, khang atang khanin kan ngaihdan dik lo te peihin Pathian thu ang zel zawk hi kan awi ngam a ngai a ni tih laiah te kha. A lo hre thar leh ta ila, a ai chiang zawk leh fiah zawk te pawn kan zir chho leh zel ang a, engpawh ni sela ka tun tum atan chuanin khati zawng kha lo ni leh ta sela, Pathian zara lo dam tha la, a theih phei chuan min lo share sak ve la ka lawm hle ang, engpawh ni sela in zavai Lalpan malsawm vek chauh rawh se.